in huat na poi khoina le in thana te hi mishing omtir atanga omto ani ti ila kan soisual om love khovel thiam na in na sataka ma son to wangin tunlai poi khoina le in thana te chu chui chua lo mang ha om to lova cold case kan ti chui chua thei lo turangai te po science thiam na le technology ma son na ten a chui chuak sel thei to kan ti thei hial ome chutiang zelin ma sang kumbi si malama poi khoina le chiat na thleng te po ahun lai thiam na ten chui chuak thei lo ma se tu lai thiam na mang ero chuan chui chua thei lo tak tak a om to meu lova a om ang le aziarang tal mithiam scientist le archaeologist te chuan an soi thei zel to ati thei bok ane forensic science mangin ma sang thil thleng te po osam taka hria thein alo om ta a poi khoi tu le thil ti sual tu te thito in om to lo ma se an poi khoi ero science thiam na chuan chua atum ho lo thong tuntruma po scientist le archaeologist rualin ma sang iswapian ma kumzabi pani na lai vela no sen tam tak Thihna Rapthlak tak kan chui ho don ane archaeologist en ma sang Greek tui chun chua an hu chua na lama no sen ruang zali som nga lai mai an lai chuak lol maya eng titia heng no sen ruang tam tak te hi he tui chun chua om nge an ni ti te eng wanga thlan mol ne lova tui chun chua mu an ni ti te ba ka hetiang em atam no sen ru ro hi eng wanga mun khata om nge an ni ti te chu archaeologist te hriat chak le ngai ven ber alo ni ta a no sen ti hlum na run pui a thleng ta em ni ti po zona om thei tak ni in zona tam tak chan sen lo a om thei hial ome kumbi si zabi pani na lai vel hian Greek khopui ber Athens hi khopui thang duang tak pakhat ani a heti lai hian rom hoin Greece an lo oplova an khopui Athens a bazar lun tak pakhat chu Agora hi ni in he mun hi Greece mi mir hrim te pun khom na mun ani a thil lei le hral tura pung khom an ni pia lama he muna hian khotlang in rel bol na politics lam te po soi hova an ngai dan te in ril ton na mun ani Greek tonga Agora ti chu ti ho tura chua khom na mun ti na ani a ti chuan he bazar ai hian chung tin mamo ele in te an lam khom ba ka sa khuana le khotlang ro rel dan chung chang an ngai dan soi ho tura an kal khom na mun ber pakhat ani hei wang hian he mun hi Athens mi le sa te ro rel tur le thupoimo tak soi ho tura an kal khom na mun ani a history a assembly nei na mun masaper ni in mithiam te chuan an soi bok ani hero rel na mun bi ka hian Athens mi zong te tel thei ani a chuti rualin meichia sal le pon lam mi foreigner te ero an tel ve thei lo thung ma sang Athens bazar voini thlenga mu thela om hi dim tak le uluk taka tlemte te lai chua ani a archaeologist te chuan he mun hi democracy lo pian chuana ani pia lama thil Rapthlak tak lo thlen to na mun ani ti an hu chuak ta bok he bazar Agora lun tak thin pia maya hian meter somni zata thuk tui chun chua po mu chua ani a he tui chun chua hian archaeologist te chuan no sen zali som nga zet ruang luru le ru ro an hu chuak no mai Beisei lo dewa heng no sen ru tam tak an mu chua te hian archaeologist te chu a thong ang reng hle a engwanga he huna no sen ru tam tak mai om thei nge ani ti chu zo na masaber alo ni ta ani heng no sen te hi ma sang no sen ahu hawa ti hlum na tuar tu victim te an ni thei mai angem he mi chui chua na thok tu archaeologist Susan Rotra ile anthropologist Maria Lonite thuko chang hi kan hriata tan apoimo hle ang Susan ni soidan phei chuan investigation kan kalpui tak lai hian heng no sen tam tak te chunga hian eng thil chi ange thleng ti le kumsang ni zanga don liam to athil thleng ma ni se he thil thleng hi arongin ma ni chana da phei chuan ngai to ngam po anilova chuwang chuan heng no sen te tor na hi anasa tak zeta ngai to na po ati chi ai don train ati hial ane kirle talokila heng no sen zali somnga te ru ro hi kumsang kha zakwa som thum pariat khan American archaeologist team te chuan an lai chuaka
heta an team leader ber hi Dorothy Bird Thompson ni in voina archaeologist kan soi Suza Rotra Ilozir Tirto tu professor ani nge kumsang kha zakwa somthum pariata anlai chu alai hian heng no sen de thi chan le engthil tak nge thleng ti hi an chui chuak lem lo ani mela chu Susan Rotra hian kan professor Dorothy Bird Thompson ni chuan a hmuna kaltur le he thil omzia chui chuak turin min fui ani ti in asoi nge bok engponi se he thil chung changa hian a chan ni thei om chu no sen ahuwa ti hlumna a thleng nge ani ti chu ngai dan tlang lon tak ani theya a chan ber nia langpo Bible kan thlir chuan hetiang deuh thil thleng hi kan hmu wang ani mathaya bung ni chang som paruk tanga som pariat kan chiar chuan lal herodan no sen kum ni chin hnuai lam ti hlum vek tur thu a pek kan hria a chutiang deuh chuan heng no sen Agora hmuna hmu chuate hi ti hlum an ni ve mai angem ti chu thil rin zon ol tak ani a chuti rualin heng no sen te ero hun khata an ru ro charani a an ti hlum hnuwa he tui chun chua hian an paita nge he hmuna hian ron hruain a hu hawin an ti hlum ta ti po zona om thei tak ani bok heng no sen ru ro an hmu chuate hi tuna chuan Athens American School of Classical Studies da that an ni a mu chua an ni atanga kumsomriat panga don chu da that le von that an ni to ti na ani heng no sen ru them an mu chua zong te hi awai chuan singkhat le sang thum ani a chung ru atang chuan chung no sen te chu thleng za ta upa nge an ni ti heng mithiam pani te hian an chui chua ka heng no sen ru te ngun taka an han zir chian hnu hian heng ruwa te hian nasatak emo nataka ku thlak na hnu ma lam chi hrim ero mu tur om lo thunga heiwang tak hian heng no sen te hi ti hlum an ni rin a har ta hle no sen ruwa ku thlak na lam chi hrim hnu ma om si lo chuan ti hlum an ni ti ngai dan siam chu thil theilo ani ta phota chutiang alo ni ta ka chuan heng no sen te hi engtia thinge an ni reng ti zon chua alo ngai ta ani research ti tu te hian heng no sen te hi tui chun chua hian engtik lai velin nge anda a engthil tinge anda telti an hriat angai masale ta pera chuta tang chuan thilom dan le omzia an chui chhole don ani chuan thil hriat du tak zong motor chuan thil pakhat poimo zet mai an mu chuak tel boka chu hlumbel chikhat no sen ru zing lo omve an mu chua chuani heng hlumbel te hi mizowin katli kan ti ang dewa pian hmang nei lian lem lo taka siam ani a heng pot te hi uluk takan hanzil chian chuan ziarang le siam dan phung nei bik an ne le zela chung pot te chu thil tui lampang inna na man thin ni in kumbisi za somruk panga atanga bisi za somnga borvel an man thin pot ziarang le cheidan dang lambik nei ani ti archaeologist te hian an hu chuaka heng pot te hi khati laya an pathian lemte cupid lemte kel lemte ba ka thil dang lemte a cheimoi an ni heng hlumbel chi rang an charte hi nau nei hlim le nau piang hlim te song bol na an man ro man tel thin te an ni a heng zinga archaeologist te mitla ber tu le an thil chuina thil tangkai tak ni ta chu hlumbel te tak te mai katliang chi apian hmang nei chu ani a archaeologist hian heng hlumbel te hi no sen cho emo thil tuiri lampang pekna atan an hmang an ti a big takin disabled infant an ti no sen pian thazan lo emo fuke kimlova piang te chohraina na man thin ani an ti le zela tin heng te hi no sen thlan pa ngaya po mu tur a om nuala he tui chun chua an hotel ero thil tam tak zir chian ngai le chui zui ngai a om ti archaeologist hian an sai bok chutiang lo ni ta ka chuan ngun thluk zo kin ru ro an hu te chu an han zir chiang le a no sen luru an mu chua then khat te chu pian phung arwal ban chia lo te luru ani ti po an re chom ta zela luru pakhat phei chu luru dang tenen in ang lovin a pian phu lovin a thang chak bek ti te an thre theya chumi omzia chu he luru nei tu no sen hian hydrocephalus boina nein athluaka cerebros spinal fluid thandana harsana lian tak ane wangin
aluru po ani turang ain ati thang chaka chuwang chuan Nausente luru dang te ain alian zok ti mithiam te hian an soi ani heng thilba ka hian archaeologist te hian Nausente then khatru te po in pian phunga rual ban lo na an nei ani ti an soitel boka an zir chianna chuan Nausente pakwa zet khaberu chunglam te chuan cleft palate an ti pian tiratanga mui kaksa an nei ti mithiam te hian an chu chuak bok chutiang deuh chuan heng Nausente ru an hmu te uluk taka an zir chian hnu hian pian phunga rual ban lo na an nei tlang pui ti hmu chua ani ta zela chuti lo ni chuan he tui chun chua hian Nausente rual ban zan lo te chaw an om ti na ani mel ta ber mai chuta zona lo om le ta chu engwangin nge heng Nausente rual ban lo te hi he mi hmuna kher hian an thi emo an phum thlan pa nga ya an phum mai theilovem ni ti chu archaeologist te hria du tak alo ne le ta Greek ho history atanga chuina ihan ngai thale don te ang Greek philosopher ro puile mingthang tak Aristotle chuan pian phunga rual ban lo te chu nung turin an tlak lo emo nung tlak an ni lo ti in alo sei to a he ngai dan hi ma sang Greece ho ngai dan ani pia lama ma sang nam then khatle culture then khata pom dan ani ve hrim bok hetianga mi hring nun phunga pom dan bik le du dan bik anewang hian ma sang Greece ho chuan pian phunga rual ban lo te chu an pathian te emo ramhuai sual an chedong ni in an ngai ba ka sa khwana po van doina thlen tu an ni rinna an nei thlat awangin heng pian phunga rual ban lo te hi an society a an than lena an telve an rem telova hewang hian an pian hlimin thiturin khoi hmuna emo an hu chia mai thin ani heti hunlai hian nau nei reng te chu nau char tu ten boi puin Nausente pian phung thatlo po a endik na lo thok tu ber an ni a Nausente pian phunga fellel na nei te chu nau char tu midwife an ti te hian thiturin khoi hmuna emo an hu chia thina chutia ti chu an ti tur le mo phurna ani pia lama Greek philosopher Plato po in athuziak pakhata chutiang ti dan chu ti dan phung ve reng ani thu asoi ve bok heti lai hian heng Nausente rual ban lo thitura an hu chia te hi then khat zong chuaka enkol chun zom vele te po anom ve nok tho soito angin hetianga Nausente pian phunga rual ban lo te thitura khoimolaya wa hnu chia hi ma sang Greek society a chuan ti dan phung ve renga ngai ani a tin Greek thon thu then khata po nau piang thapa ngai lo le mel thalem lo te chu the thang an ni thuwa chuanga chungzinga lar tak pakhat chu Mount Olympus pathian Hephaestus si ani ome ani hi an Greek pathian Zeus le an pathian nu Herai fapa ani a Hephaestus pian hlim hian pian phunga fam kim zan lo ani awangin a hring tu nu Herai chu alom lo hle a te chuan a fa hrin Hephaestus chu Olympus tlanga a paita a ma se Hephaestus hi tuipuya tatla in tuipui pathian te chuan an enkol seiliana an hnuwa Olympus pathian mingthang tak alo ni ta ani ti te po Greek ho mythology a kan hmu ani Hephaestus hi an hnuwa Greek ho pathian zinga la le mingthang berpol ani chhota a ama pola temple sak ani nge a he temple hi Nausente ru ro an sarana mun Agora bulmaya om ani nge bok hetiang ani ta ka chuan archaeologist Susan te thian dun chuan he tui chun chua hi apik ta ka Nausente pian fu zan lo le fu ke kim lo te thitura an hnu chia na mun le chumi tura apik ta ka an siam ni in an ngai ngeta ani heng Nausente ru te hi uluk taka a sei zong le alen zong te thlap vek ani a chungan te na le an zir chiana tang chuan heng Nausente te hi he tui chun chua an hnu chia hnuwa hian an dam rei lo hle a kar khat dam tling po pakhat ma an om lo ti archaeologist te hian an soi ani Nausente thi dan dik tak le an thi na hmun chu tikhan kan lo hreta a zona pakhat la om ta cheu chu heng Nausente hi pian phunga rual ban lo po ni se engwanga thlan mol pa ngaya phum mai lova he tui chun chua khera pai an ni ti hi ani chu zona chana hretur chuan hei kan hria tangai le ta dan naran in Athens mi te hian ceremony chekhat the ceremony of amphidromia anti chu an nei thina
chuta chuan Nausente lo piang chu apian na tanga ning hnuwa chung kwa le khotlanga member thar angin an lom lu thina he ceremony a hian nau chartu midwife kan ti bok khan ursun takin note chupomin in chunga mei an che chu akal hual puya akal kwal top na bera note pa kebula angat ta thrin ani ti chuan pa berin akebula Nausente chu apom vele chu Nausente chu official taka chung member apom ani ta chau thrin ani Nausente pian phungrwal ban lo te chuan he ceremony hi thleng chuak zo lovin chung kwa le khotlang bel tur an nei ve lo tina ani a chuwang chuan danang taka thlan mola phum ve thei ni lovin tui chun chuwa khan thi turin an nu chia ta thrin ani he ti dan phung hi pa ngai taka kalpui ni ma se kan tun lai ngai dan le thirna atang chuan arong le a chuti rol chuan ti dan phung le ni tu renga an lo ngai ne wangin ma sang Athenians ho te ro chuan thil nun ron thaka an ruat big lem lo thil pakhat le chu heng Nausente ru ro zinga hian archaeologists te chuan ui za somnga zet ru ro an hotel boka heng ui ru ro te hi in anglo tak tak an ni hlom amai ro chu thil pakhat lang chiang em ero heng ui te hi khotwal ui thi mai an ni mel lova chan thatak neya hetilai hmuna thi te an ni mel hle chuti lo ni chuan heng ui te le Nausente ru ro te hi hmun khata om an nia wangin heng Nausente le ui te hian engin zom na nge an nei ti chu zo na ani a archaeologists te soizel danin ma sang Greek ho chuan nau nei le nu in nau a hrin laia thisen a chua na hrim hi thil thiang hlim lo chuana pakhata an ngaya chumi omzia chu nu in nau an nei nu in an lo bol hlo ta thin ti na ani bera ti chuan nau hring tu nu le Nausente ba ka a in chung vel hrim po then thiang hlim ngai alo ni ta ka wangin ui chu in then thiang hlim le na thil hlana an mang ta thin ani tin hei ba ka hian Nausente kalta te tharau chu an mania kaltir mai lovin heng ui te hian an tharau kal konga an zui ve zela Nausente tan veng tu pakhat le ompui tu pakhat an ni ti in archaeologist te hian an soya hewang tak hian heng Nausente ru ro zinga hian ui ru ro te po an mu chuak treu reng ani ti chuan Nausente zali somnga zet ru ro Agora hmuna tui chun chu a an mu te chu rong taka tha le ti hlum lam ni lovin Athenians hawina nau pian phung fel lo le nau chia chung changa an local puitrin an custom ve reng ani ti kan lo hreta ani kan content min hlut saka min clear sak thin tu le subscriber zong te chunga lom thu karon soitel boke